thir tu zong te masa in chi bai vek ule tun trum chu ngen na pakhat kan siam ve lo kanga khonga in lo subscribe the ula in lo like the don ne kalo me tun trum chu Korean movie industry bi chian na part 2 kan en hole dona part 1 a khan Korean movies chung chang tam tak kan soi to na in tun truma chuan Korean movie star housinga actors kan ti mizo tong taka achang tupa kan ti lo nem zol panga te kan tar lang le dona ne ama sabera chuan atop na beratang han tran taila pangana chuan Lee Sung-ji oma Lee Sung-ji hian episode khat achana piang in US dollar singa sangko vel a hlo thina film thar ron chuak mai tur mostly film achang don boka Netflix series pakhat together tia ain lan mek bokane ti chuan palina chuan Suji Sap om vele boka Suji Sap hian episode khat film achanga piang in US dollar singruk sang sari iza vel hlo zianga eni boka a film chan thar tur chu confession ti ani a tunkum hian ti chu man rin bokani pathumna chuan Ju In Sung om vele a episode khat film achana piang in US dollar singruk sang sari le za tho a hlo ve a film chang tur zinga hian escape ti film a chang thar bok don ani pathina chuan Hunbin om ve thunga Hunbin hian episode khat achanin US dollar singriat sang thum zakua a hlo ve boka a film chan hnung ber chu Crash Landing on You ti ani a lezinga atopper kanti masaber ma ruai tu chu Kim Soo Hun ni in episode khat zela US dollar singriat sangli a hloa Kim Soo Hun hian tundin muna film chan lai mek nei bokin Netflix drama series It's Okay to Be Okay tia ayan lan mek bokani ti chuan Korean actors kanti achang tu pa te hlo nem zul panga kan tar lang ta boka achang tu nu lampang actress kanti te lo tar lang vele ta bokila actress lama hi chuan hlo nem zual top 3 chau kan tar lang dona hlo nem zual zinga top 3 how tu chu Han Ji Won kan ti ni in episode khat zela US dollar singli sang ni hlo ve in a film chan lar zual khovel deng chuak thei khopa che that na tam taka oma chung zinga chuan Sex is Zero kan ti kum sang ni pani kum kha na lo chang ve boka chu mai pi lama Hwan Jini ti 2006 kum kha na chang boka hei ba ka hian hospital ship sang ni som sari kum khan alo chang boka heng film pathum te hi a film chan zinga hit zual te anni panhina chuan Lee Un-i om ve boka Lee Un-i hi episode khat film achana piangin singriat sang thum hlo anga chhut ani a entertainment industry ya hian model langin azuang lut ve a film star ang pon lovin modeling company azuang lut ve ani film lar tak tak alo chang ve to a chung zinga chuan How Was Your Husband ti te My ID is Gangnam Beauty ti te Memoir of Colors ti te alo chang ve to bokani ti chuan pakhatna chuan tu dang lovin Jun Ji Hun om vele a Jun Ji Hun hian episode khat zela US dollar singriat sangli a hlo ve boka American Vogue a Korean actress zinga telma saber ani a film chang to zinga lar deuh tam tak omma se then khat chau han tar lang taila My Love from the Star ti te Legend of the Blue Sea ti te le The Berlin File ti te anni bokani Korean movie industry te hi athang duang le a USB ka phei chuan tundin hmuna hian za zela 2.0% ang vela thang achhut ani a India rama po hian ke ni mizo te chau ni lovin kan thren om North East states dang tam tak po hian lo enve a South Korean movie industry tranchak chan ber bithiam tena an chu dana chuan an sarkar khuni ome an sarkar khu an sum tam tak he film industry ti lan nan hian I invest ti la apet suak ve a hei mai pi lama hian sarkar hian film industry bi khawrim hrim hi chi an lak thin an tax zong a free bokani kan hriat na bel cha turatan Korea ram te hi engwanga note le sauta in thlen nge ni ti hi lo soilang ve ta mai taila achan chu hei hi ni Japanese sarkar kumsang kha zakua somli panga a alliance holaka atlom khan Korea ram te hi munhnia an lowin thenta a pakhat jok chu USA lamin a controla adang ale lampang chu Soviet Union kan te thren tu nuwa Russia sarkar kan te hian alo control sunjum ve ta a kumsang kha zakua somnga kha North Korea a sipai ho tu Kim Tu Sung ante Kim panina kan tiang chu chuan South Korea ram hi arun thut maya achan berpo Korea ram pani te mun khata da a rorel tu pakhat noya kuntir aduwang ani ome nima sela he arun na hi a hlot linglem lova a hlot chamlet der zokani tun thlengin Korea ram hi mun nia an la in thren renga chungte chu North le South Korea ram te hi an lo ni ta ni
ti chuan Korea movie industry chu lo du tok don ta ila Bollywood industry lama lo zuang lut ve ta ila Bollywood Indian cinema industry lar tak mai Bollywood industry kan te hi Bombay in Kolin Kovela film kum kachunga CM suak nem berani a ming Bollywood ti po hi a in nga na kho Bombay ti le sap ho film industry lian tak mai Hollywood ti ming pu a phu ani a om je chu Bombay ti le Hollywood ti ming hi an han chun fin ta a chuta tanga ron chuak chu Bollywood ti hi alo ni ta ni Indian cinema chuan kum sang nei som pasari kum khan film puitling a kan chiar thei features film kan ti sang kha jakwa somriat paruk te me lo siam chuaka chung zinga chuan Bollywood industry hi a tho lo ber pol ni in hindi film zatum somruk pali te me a produce an ti hian a siam chuak ti na ani yang chu revenue lama po keu neu lo hle a om je chu India rama hian film siam na industry rang om ve a entirnan Malayalam kan ti Kerala state a om da chuan an film industry minga Mollywood an vu ve a Kerala state capital hi riat ve me tan Thiruvananthapuram an ti a tiang zelin he ta Andhra Pradesh lama Telugu ho film industry lian ve tak om a minga po Tollywood ti an vu lo om ve zela riat an ti zaw tu tan Andhra capital hi Hyderabad an ti bokane chuan in the Orients nam kan ti ho Nepal lam hnaya om ho pon film industry ran nei vela in a minga Bollywood an ti vele boka ti chuan he ta North India lam Jammu kan ti te North Punjab kan ti vela te po khuan film industry phui sui tak tak an lo nei vele boka chu a minga Pahariwood an ti boka ne Karnataka lama ve thung chuan Canada nam ten an film industry minga Sandalwood an lo phu vele boka chuan Punjabi ho pon film industry ran nei vele bokin a minga Bollywood an ti vele ani ti chuan India rama Bollywood industry do chi a film industry lian mai om vele chu a minga Kollywood ti an vuwa he Kollywood hi kan soi to angin Bollywood industry do chi a film industry lian berani he film industry hi Tamil film industry ni in India rama actor lar mai kan riat lar Rajnikant lo chor chu na film industry ngei mai kha ani a Hollywood ti ming po hi Tamil Nadu a mun pakhat kodam bakam ti le Hollywood ming te chun fina siam ani a Tamil Nadu khapui beremo an capital hi Chennai an ti bokane te chuan Hyderabad lama po film industry an lo nei ve zela a minga Deccan Ud an vu vele boka Hyderabad hi Telangana state khapui berani ti ri ta tha ange riat na ti zaw tu tan Telangana state hi Andhra Pradesh state atangin kumsang ni sompali kumkhana indang ve a state capital po hi Nintrom hi ani an state capital in Trom ming chu Hyderabad kan ti ta kha ani King film industry kan soi ta rang khi mu malzogin hanrem khom don ta ila tiangin Maharashtra capital Bombay a in kul film industry kan ti khu aminga Bollywood an ti a South India lama Kerala state in kul Malayalam film industry ve thung khu Mollywood an ti boka Andhra lama Telugu ho film industry lian ve tak mai khu Tollywood ti ani boka Indo Orients film industry te khu Bollywood an ti boka North Punjab lam ve thung film industry minga Pahariwood an ti boka Karnataka Canada nam film industry ve thung khu chu Sandalwood ti ne boka Punjab film industry lian tak mai minga Bollywood in vu ve boka Tamil Nadu state cha Tamil film industry pakhat lar tak mai Kollywood ti om boka te chuan Hyderabad film industry Deccan Wood ti te anom boka ne Bollywood industry big hian India film industry asum tho chuak nemberin za 43% lai thok chuaka adot chia hian Tamil le Telugu film industry omin 36% lai thok chuak ve bokane India film industry a 1970s sangka zakwa somsari chove latranga film larba thin chu masala te film khani in he film hi musical film genre ni in India film industry te hi musical film genre bi ka hian khovel pum hu bin an lian in an sang bera kan ria thawangin an film siam zonga an lamin an zai thin ani film hi chinhiya then rang an ni le zela chung chu features film le non features film ten ni a features film ti omzia chu film an siam kha min somli aya thui ani inemo a film siam kha film omzamu mal tak nei ang chi kha features film an ti chu ni a non features film ero documentary emo film toite te film puitlinga chiar the lo ho hi an ni a history lo chui ven don ta ila The Flower of Persia the film chu kumsa khat zariat sumko pariat khan Indian photographer Hiral Sen in asiam chuaka
hei hi film ang hrim India na an siam hasak berani film siam su zinga features film masaper chu Dada Saheb Phalke's Silent Raja Harishchandra ti ani a he film hi sangkha zakwa som pathuma siam ani he film siam atang hian movie siam tu ta chuan thil zir chu tam tak an nei ve a chu Indian ho hian an film siam music le hla an du tho hle ti hi ni hei wang te po hian ani ma na film siam ani tak re rengin a bikin hindi film a zai le lam kan mu tak ji chan he Indian tamzok hian zai le lam hian lo lom viu ni tur ani Bollywood industry po hian a film siam re renga chuan lam en tur le zai ngai thak tur an tel ta ji ani ti chuan kum sang kha zakwa som thum pakhat aloin her chu me chuan Bollywood industry po na sataken alo thang ve a film po zan hi chuang te me mai siam chu ani ve ta ni sound film kan ti music le tong ri riat the na film siam chu ma sak ber chu ardesir iranis alam arati ani a sangkha zakwa somli tonga sangkha zakwa somruk chaulai vel khan Indian film industry chuan hunrang ka chakte in an soi ve thin boka asap tong takin golden age of the Indian film industry anti ni heng hun lai hi 1940 to 1960 sangkha zakwa somli tonga sangkha zakwa somruk chaulai vel kha ani a Indian film industry a film lotling berber siam chu hun lai ani chungta chu piasa ti kum sangkha zakwa somnga pasarian siam chu ate kagas kepul te sangkha zakwa somnga pakwan siam chu ate awara 1951 sangkha zakwa somnga pakhat kuman siam chu atale Sri 420 kanti sangkha zakwa somnga panga an siam chu Raj Kapoor film director kha anni ome hei mei pirama hian Mehboob Khan's Mother India 1957 sangkha zakwa somnga pasari kuma an chu phei kha chu Academy Award for Best Foreign Films dong thei tur zinga da hilani a Bollywood film ho zinga hetiang soi moina dong the tura chop chuam saber ani hilani film hi India rama chuan thil thar lovin thil lar takani a India film industry hian kumtin film thar sangkhat zare chuanga phau chuak zia Kovela movie industry lar tak mai Hollywood icon ale tonin asiam chuak nem zia ni Mumbai kan ti te Chennai kan ti te Kolkata kan ti te Hyderabad, Kochi, Bangalore kan ti te Bhubaneswar kan ti te Guwahati ate hian India film production film siam chuan a company lian tak tak oma India film industry hi kovel pum huwa po in kumkata film siam chuak nem lama pakhatna ani zia adot chia hian Nigeria ram om vele thunga ti chuan Hollywood hi pathum nani in palina China film industry kan ti China ut om ve bokani India ram cinema te hian kumtin ticket billion 3.5 ai tamma an hral chuak zia hei hi Hollywood ain ticket nuai kuala in atap zokani India film te hi khovel mun sang sanga hral chuale ti chu member polani a hengram South Asia kan ti te Europe ram kan ti te North America ram kan ti te Asia te Middle East te Eastern Africa tele China mai pi lama ram dang somkua chuanga hral chua le ti chu ani bokani South Korean movie industry ang thawin India film industry a po hian Sapho film company tam tak an lo lut ve a South Korea laka phei chuan bon hem takani heng company ron lut zinga alar zol deuta chu Universal Pictures kan ti te 20th Century Fox Pictures kan ti te Sony Pictures kan ti te Walt Disney kan ti te Warner Bros Pictures kan ti te anni ome National Stock Exchange a poram pon film CM2 company lar tak tak som thum chuang te me umei an in registera kumsa kha zakwa som sari chhovel khan Bollywood industries po hian ke pen hlau zewa achan ber po an film CM re reng kha romance film kan ti nula le tlangwalin ngai zona chan chin deuh hlir ani wangin a en tu lampangin an digest thei vak lo ni ome an ning man dewa ama ero chu wa nei thlak tak mai in screenwriter lar tak tak pani Salim Khan le Javed Akhtar ten he Bollywood film industry din mun ngaya ding reng mai chu mu thelovin thon thumu maljok romance lam ngot lo deuh an hanjik chuak le ta a hun rei lo te a Bollywood industry pon ngai aron o chho le ta ni hemi te patni zara hian action film lar MMA Zanjeer kan ti te Sholay kan ti te kumsang kha zakwa somsari panga khan actor lar tak mai Amitabh Bachchan kan ti te Dharmendra kan ti te chuan box office an amen lovin an vor chho boka ti chuan hun local zelin heng film chi rang saptong chuan genre kan ti mai te hi Indian movie industry chuan chhun fin vekin aminga masala mix ti alo chuak ta ani masala mix kan han ti hian genre rang action kan ti te
comedy kan ti te drama kan ti te musical film kan ti te khang ho zong kha mun khata an chhun fina chu masala mix ti alo ni ta ni kumsa kha zakwa somkua alawin her chu ame chuan Bollywood industry pon phek tharka in minga po new Bollywood ti alo ni veta a chu new Bollywood chu kumsa kha zakwa somkua tanga tun sang ni somni pakat hun thleng hi ani ome new Bollywood kuna hian film star lar tak an ron chuak nuala kumsa kha zakwa somkua tang to khan Bollywood movie stars lian pathum an ti trend an minga po the three khans anti khans pathum te anti big thina hengmi te hi milar tak Amir Khan kan ti te Shah Rukh Khan kan ti tele Salman Khan te anni anwa hian tun kum sang ni somni pakhat thlengin lo chuak member le film siam member pol an lani chun zomzel ani ti chun kum sang ni som kum khan Bollywood industry pon star thanem tak anei ve boka actors le actress achang tu nu le achang tu pa thar tam tak anei ve bok ani chu chungzinga chuan Ranbir Kapoor kan ti te Ranveer Singh kan ti te Varun Dhawan kan ti te Sushant Singh Rajput kan ti te Arjun Kapoor kan ti te Tiger Shroff tele meichia lama eta Priyanka Chopra kan ti te Katrina Kaif kan ti te Deepika Padukone kan ti te Sonakshi Sinha kan ti te Jacqueline Fernandez kan ti te Shraddha Kapoor tele Alia Bhatt te po anni heng movie stars thar ho hian an tun ma zong ain lam dan dang dai le tharte lo mu chuak zelin film chan dan dang dai tak Bollywood industry a hian an senglut ve zel boka North East India bika stage rang pariat zinga Assam states khu film sim chu alama chuan ma an roi fal bik le a Mizoram ina concrete building kan nei mumal ma dai heta kumsa khan zakua som thum panga kum dai to khan an film masaber joy ma ti chu an lo sim chuak dai to ni Indian film star zinga mi hausa berberte lo thur chuak don taila chung zinga chuan mi hausa pathum te han tar lang masa ila hei hi lo nem lam ni lovin film star ho rim zinga mi hausa berberte top 3 anni pakhatna chuan tu dang ni lovin the three khans anti zinga pakhat Shah Rukh Khan ani a amak lem lo ni film siam mai pi lama hian advertisement kan ti TV fakna lama te ayin lan na sa ema hei mai pi lama hian sumdon na khovela na sa takin che a asum nei zong hi US dollar zaruk somriat million vela chut ani a sumdona kalpui ve boka chungzinga chuan Bollywood film siam chuak tu company pakhat Red Chillies kan ti te anei boka thai mai pi lama hian Shah Rukh Khan hian cricket club lian tak mai Indian Premier League ka Thaber Ball Knight Riders club anei ve boka car po nei man to na ro e a car te hi a then chu BMW car changkang tak nei in vaibel sen hi noizan hi man chung te anni bokani pani na chuan Amitabh Bachchan om ve boka Amitabh Bachchan hi sumdo na mai pi lama fakna lama akal na sa a hausak na po hi na sa takani asum nei zong hi US dollar zali som ni panga million ni a chut ani bokani pathum na chuan tu dang na lovin kan riat la re me Akshay Kumar Bollywood action star kan ti trend khani a asum nei zong hi US dollar millions a thum som ni panga vela chut ani bokani Akshay Kumar hian Bollywood film production Bollywood film sim chu alama nasa takin mala ve boka company te nei ve hialin company minga po Hari Om Entertainment ti avu ve a he company po hi India film sim chuak tu company lar tak ani bokani chuan meichia film star ho sa zualte lo en vele thukela pakhatna chuan Deepika Padukone kan ti kha ani a asum nei hlut zong hi US dollars 65 million samruk panga vela chutane panina chuan Priyanka Chopra vele a asum nei zong hlut zong hi US dollar samruk million anga chutane US dollar 60 million ti na ni chu pathumna ve thung chuan Kareena Kapoor omin asum nei hlut zong hi US dollar 60 million somruk vel thawa chut ani bokani te chuan zo ana ve theya chu nga tinge actors le actress ta hi an hausakna vein thlawe mem ve ti zona hi ve thei bokani achan chu engdang wang ni lovin actors ta hlo hi actress ta hlo ain ale tam takin atam zoka entirna mai than soita ila Indian film industry a actor housinga hlo member tun kum sang ni somni pakhata antar landan chu Akshay Kumar ani a Akshay Kumar hian film pakhata siamin nuai sing thum sang rukuzan hi te mek mai a hloa chuti line heta actress lam panghan thlir ve taila actress lama hlo member ve thung Deepika Padukone chuan film pakhata siam hian cheng nuai sang ni zakwa asiam ve thung ani
anin thlau dan chu kan thrathi mai ome an hlo in thlau nei hi nuai sing thum sang thum ani ho mai ne soi war de phe chuan soi salang rap thla khopin anin thlau anti thenge yang chu ato beratan film industry quiz hi lo chang don taila tun tuma hian question som chau kan lo zepa next video lama tang chuan question tamjok eng topic po khoi taila da zel kan tumanga lok sapa kan ti te rajya sabha kan ti te Indian polity le Mizoram polity kan ti te history of India kan ti te chuan heta geography kan ti te kan khoi chau zelanga he channel bi ka hi channel dang ang nilovin zirlai te mei pi lama khriat zauna khriatna tipung du ta na siamani a zo na rang rang kan in zo thin dona a chan na om zel ngal don bokani heng zo na te hi exam tur ta ne mo exam tur tan lo po ni tina kan ti na le kan len chu ana thil tang kai tak tak tura kan rin te an ni chuan question pakhat na anin zo taila question pakhat na chuan hei hi ni who among the following invented the cinematograph ti hi ni a ABC option pathum oma ABC han enwang wangula Lumiere brothers kan ti te Mani Setna kan ti te Dada Saheb Phalke kan ti te ne chuan heng options pathum zinga answer to A ti hi ni the first cinema was invented in France raman siam chok na sabera on 28 December 1895 December ni somni pariat sang kan zariat somko panga khan France rama chuan cinema masaber siam chuani a siam chuak tu po Lumiere brothers kan ti te khan ni question panhi na chuan where was the first cinema demonstrated in India tini a cinema hi India rama khoi hmuna nge entir masak berani ti zo na ni answer a chuan ena Hindi theater at Kolkata hmuna tini a panhina chuan Bombay sina chuan Athenum and Chaurang theater tini a dina chuan Lafayette Fair tini ti chuan options pali kan da chuak ta a chana chu bina Bombay ti khane ti chuan question pathum na who among the following made first film theater of India ming kan tarlan zinga hian tuin nge film theater film en na mun sia masaber aron te options pali ron da le a Lumiere brothers pakhatna bina Mani Setna sina Dada Saheb Phalke dina Dhirendra Nath Ganguly tini ole answer to be Mani Setna tini the first film theater of India was made by the Mani Setna in 1904 skum sang kan zakole pali khan Mani Setna hian alo siam toni palina chuan which of the following the first foreign film was demonstrated in India ramdang film India rama chu masak ber kha enge aron tia ena Magic Lamp bina Arrival of the Train sina Life of Christ dina Seabird ine answer to C Life of Christ the Life of Christ was the first foreign film which was demonstrated in India tene 5 na chuan who among the following made the first fully indigenous silent features film in India silent features film India rama siam saber kha tunge aronte options palia omlea Lumiere brothers kan ti te Mani Setna kan ti te Dada Saheb Phalke kan ti te Dhirendra Nath Ganguly kan ti te ni a answer to C Dada Saheb Phalke ni the honor of making the first features film goes to Dada Saheb Phalke who made the first indigenous silent features film Raja Harishchandra in 1913 aronte ni number 6 na chuan who among the following was the first Indian woman producer and director in Indian cinema tini a answer paliron omlea pakhatna Fatima Begum bina W.M. Khan sina Alam Ara dina Ardeshir Irani ti umboka answer to A Fatima Begum ti khanine Fatima Begum was the first Indian woman producer and director in Indian cinema who produces and directed the movie Bulbul-e-Parastan in 1926. Skumsangka zakwa somni parukum khan Bulbul-e-Parastan Fatima Begum hin alo siam chuak tone pasarina chuan which was the first India's talkie film arontia options pali omlea Alam Ara Punlik Raja Harishchandra Dina Nal Damayanti ti oma answer to A Alam Ara tini India's first talkie film was Alam Ara which was released in 1931 and produced by Imperial Film Company Ardeshir Irani directed this film hence A is the correct options
kan ti thei ta ni kumsang ka zakua som tum pakhat khan alamari ti film oma film hi tong mang nge ya siam ania tong mang nge ya han siam han ti ta ka chuan sound oma siam ani ti na ni sound oma siam kan ti kher na chan chu Indian film masa ho kha sound om lova siam de ovek ani a chet zia manga siam thin kha ni a alame ra ti a hi chuan an tong chuk ve a sound kha ve ti na ni pariat na chuan who among the following is known as father of Indian cinema ti ni a heng ho zinga hian tunge India cinema pa ber ti a kan ko theng aron ti ni ena chuan Dundi Raj Govind Phalke bina chuan Dada Sep Phalke ti ni a dina chuan Mani Setna ti ni answer chu C ania C chu both A and B Dundi Raj Govind Phalke le Dada Sep Phalke te hi father of Indian cinema ti a kan ko thei ta chun ta ni Pakuana chuan which of the following regional cinema referred to as Kollywood Kollywood ti hi eng state B ka cinema company nge an film siam tu nge ni khoi state ami nge ni ati na ni chu chuan Punjabi cinema bina chuan Tamil C chu Marathi D Malayalam ti ni a answer chu B Tamil cinema ti khan ta ni Tamil cinema is referred to as Kollywood portmanteau of the word Kodambakam an area of Chennai where several South Indian film production companies are headquartered Kodambakam ti le Hollywood ti chopol khan Kollywood ti khalo siam ta he thu hi he ta video masalama khan kan soilang to hilani ato berle question number som na tan chuan which of the following was the first made indigenous colored film of India ram chunga color film siam sak ber heng zinga hi na nge ni aron ti pakhat na chuan alama era kan ti te bina pathar panchali sina kisan kania dina devdas ani answer to sina kisan kania ti ni Kisan Kania produced by Ardeshir Irani in 1937 was the first made indigenous colored film of India ten na chuan C hi correct option khanetani ole clear tu zong te khati zong kha tun tuma kan video clear ho thei chu ni le pot se khonga in lo subscribe pula mi lo like sak theu ula zawai chunga kalome